Ole FARPUI NULATE ZUN kha atop ta khagaron ti u ka ma se chenni na alawla om lawa chuanin chenni na hi kanda lai chunzomin bung som pakhat na in karon chhiar mai don ani FARPUI PASALŞHATE le FARPUI NULATE ZUN bung som pakhat na Ziaktu Laltena khiangte lalsuak thanga khwa FARPUI in zani chuang lai an pasalsha kalta te le ladam te zara Chhangte lian aya re ma muang le an len to laya tlang pui lal fapa awanga an ngai na tron em an lal fanumal a mel thatna mai pia lama anun moi takle mi chum chia ber te thlenga besom seu pe re dai shut lam thlenga salu lo loya piang lompui zel thin chu mang ang le she taka shwai lui ani chuan an khobo ruak atirit hle a mi pui nu naw ui le ar vok tual leng thlengin an hnim ruai hian a hriata FARPUI wal rual som ni zet an hnu chuya liam ta te chanchin hria chakin an benga zangal hle chu ani zui maya akal velo ho mela po an khota na changral rai tura som chup ngai mel reng an omlo kumkalta zonga khan tun ang huna to hi chuan tu mai po kut pui mang turin rilru le tak salama in buat sai mupin an hun nga hlel ber ani thin nen an hma loka chapchar kut mang tura an lo soi rik than mek chu tuk in zinga an thil ton meu chuan aron len bo hne ngiang mai an tuk chuak thil tonin azir lo bok nen tuk chuan mu malpon tun vakil theibi kheksu achan pu an lalpa in chunga ngei po chuan then omnu ho le zam pui te thian dunin an buat sai sak tuk chhuana ta na anin hnang fak na tur chu chhuat lai thleng puya chuan angai ngain a umrei tu em awangin an seng le ta top kha ani a an lalpa suak thanga ber po chuan a khon bol upa ho ba ka nu le pachen khat le tar lam deuh ten thin lung chung ril bera changa torna lan tir chunga an thut pui lai chuan an pia ral ngodur pui lam chu mit khap lek lo hian a thlir vo mai si a midang tan ti han vot thei pu ani miau heklove an ngui ruai maya lalpa mel han en mai chuan a thil thlir po chu a mukher hian arin om chuang hleilowa amo shan love arilara anei ro hluber meichhia po nun nem le zaidam tak mai mi te faknari abenga lo lut te awang mai po nilawa ama nge chu a chen pui tu ani awang zok a hria chian em le alung ti oi em thin tu nula chuak zot chau chu poisak nei lo tak mai ma ni hring tu nu ngei po kuta thlak du hia langi ti tur mi kuta a ommia valom chutiang hlirin a ril rualo awang chuan abul vela mi te po a hre chang lo ani renga wanglai pel to ma ila kalatar loveti in chengrang choiral han bole a chak na chuan angai to an a hruai thui e mani ani renga a fanu chan nan hian anun chan don po ni se mit khap kar lek po ai ngai to boy hau lawang le an wanglai te ngai thwa thleng zelin pasal tha do re mate huai sen na le rem hriat na te an ngai to thlen meu chuan ron har thut ang mai hian lal in ron chuang kai ho chu an mel kwala avai bel han pak khuk tal pa chuan engkholoi lawa lo indom kun reng chu a tul lo zia a chiang ta khop mai kan pasal tha ten chanchin an ron nei thua yang khoimulam wal wak vai mai ten an ne po ve ek ngut su ngai tha in omang u khai okizang khai tak hian a ron ti chuak thei tamaya a pasal tha ti arin tok zia chu tong kam mai ni lovina mela chuan a chiar thei tlata chu chuan a khomi te po thlamwan le chongin tlang awpa zubel ron choi chwa chuan boruak dang ron keng tel bokin an boruak akang ta dor mai pasal tha do re ma chuan hunakal shet to awangin an hnu a liam ai chuan vombuk muala tlak khalila kan nang ching ma zo kang an ti a an chung en vek awangin abula hi chuan tu man ro relan tum ngai lo
chiao ral lam u naute le lu seifa te zinga po aming shelo hi antam lo via wang ti tura pasal tha khwal thang phak ani renga ma se akumalo tam ve shet to a atwana lo fum ve to mayangem ti chu shat ni su le ma se ama ke bula selian du to ka ashwal le zirtir lo male bula an lo tlangwal ve to thunga an khowal rualte enge mochena changa boruak thalo thul pala ti a ralbe dan zira an lo man lel thinna te khan zia nei nge yang vombuk mual dunga chukzar zarin khurhla korzel atanga chuya an kal khan tur oma angai chep lui chu an han zo thale a pasal tha dore ma chuan an mi ten luite an kan na nu mathar lam tak chu a mutamai renga meichia an shwaya wangin an kal chak theidon lawa ma se ral thuam fam kima in thuam an ni awang le ramchin shia an zinga a ve wangin film khurna kan hlo hau turani lauti in anaute ho chu an fuya hannang chingpo ni se film khurangai dan tur zia chu a hre chiang khop mai an mi mek tlangpui lal fapa mang thanga kher kha lal fanu po chu ati hlum mai duina ring hiala zampui te hna po khan aron changat kha ani renga ma se chung wang mai maya chuan ti fum chu atum bau lo mai in ton chil huna ata chopin ti dan tur ve mayang ti chua in nga na ani ri ber mai chu ai ma chuan a chhuna zanin lal fanulaka che tho na tur hun thol pek lo shim phot chu angai poimo ani anaute bula po chuan lal fanunun na kan ngai poimo masak ber tur ani a an mang angin kutan thlak mai lo nan kan film khurpo achulang kan hwal che brutuk chuan kan dang kol o kanga lal fanu kan cha nang ti a hlo ve thawa atul chuan rem chang zongin tlang pui kholai po kan zui thleng rok mayang chu thalka thla in ngak don nia ti inan shil dapa tlang pui khwa nen hian an in kalpo lutuk lem lova a chan po a hlat tham e wanga ni a kal ngar pon ninga kal zet chu ani nge yang tlang pui lal fapa mang thanga po chuan ngurte kalchang chang ro ti in okanem takhiana fui ve renga ngurte du omna hian ne ve em awangin aril ru ti hello thei ang ber zonga en kolatum ve bokani ngurte po nula a lo tak ani boka atan chanwak chu she omna mai ni zia a she chiang boka ngoi ngalin a ha em awanga thlantuin abwal hu vek chungpo chuana kal shama aka tangin phun noina ari chuak hau lo abe seina lian berero lomate thian ho khan an ron tha tham top lowang ti chu ani mi huai sen thla ti taka atul huna chuan alo pachang thei fu maya mang thangan nakina tlang puilal nu alani mai tur thu afa ve mol te chu tongkam khatma ina chang lo ma se inu pui ni ai chuan fam khwa kaloi jok mayang min khoi tum vai chuan ka thi thlangin ka tangang ti in aril ro siam het ve sau thung a chiante mang angle thlabar mel te chu amit thla a lo lang wain a khongai letling jok hle a tuna chuan mang thanga thu oi mai chu atan kom thabera ni ri ti achiang ve khop mai man moan kalmek lai chuan khwai liana ve lo thu chu an she chuak ta a ding khomin an han ngai chang de uren ron na in a thoma mai tak lawa chuan an kal le ta maya a hoi her le mela khan poi khoi du na mit meng kha mang thanga po in hai hau lawa chu tak chu a ho hle ani ama tha du in an ron ngei po aring thona in ngurte zuna awai ni ve e maya farpui poi soi shim chu atumani lo tlat ngurte ber a min thei chuan la in soirem thei abe sei ve chang ani khwailiana chu phat san tu ten takani ka hmule ani chuan alu kalak sakang ati balbal mai le chep luite an zuk po hlol maya kaina tur kalkhan rem chang zonga luite an zo thlak mek lai chuan an kaina tur taka chuan khwailiana chuan alo ngak reng to chuni in alo nui vur rawa mang thangan an mu chia chuan anui rei lo kher mai le asilai chu lekko ngalin an tin wang maya nang miten ompa min phat sanin ka thu lo hian khongei kal
ilubur ka thlo dar vek lo na chan tur tha taki nei lo chuan I thi nge yang ati zui zat maya khwai lian a po a hoi buai nge mai ronding chuaka ban phar chungin lalfapa min ngai dam ro nang phat san zong in ke ka pen hau love in pha hnuai thei ang ber chuan an ti a FARPUI thinrim na tur siam bel cha hi ka du lovania enge iti silaya latin reng chung chuan an ti le a mela chuan poisa ka nei lo ti achiang na samai sinen khwai lian a chu amang ang tak zetani athil ti chu soiningat che chuan an lalfapa hian tun a chuan alom don lo ti la achiang boxi RTL fina fingve kurta chuan minron nge don si a kapute a pasal chawunga han biak lok katum mayania anti a mang thanga lung oina tham alani tlat lo min don ti chu tu pon an sia ang chu ithil soi reng reng hi ka oi to nek love anti le zek maya chuti chungpo chuan khwai liana chuan in pha hniam to phian lalfapa ilung kati oilo chuan kanun na hi ikuta ome ti in ban phar reng chung chuan an thing thirup maya chutiang taka tlom laka chuan thal thla mai chu a har ve ni chokang silai ron puak tamai lo chu rem changa la in lalfapa heng lai ram chin hi ka sheveka tlang pui thlengin karon kal to boka tin min ron tu te zinga hian kalam tang tam tak an ngei don ania an tili a chu chuan mang thanga ngai to na pu ala peng ve ta asilai chu da hniamin chu engtin ngei sha thei an ti vin le thaka ka thian tha te le kapute a hi an rin rol zinga mian ni a an ron tel nge yang ti hi ka chiang ani an nin min pui phot chuan FARPUI hi kan op the nge yang an ti zuya an zinga ve reng ngur te chuan khwai liana aten lutuk chu han an chu ave bor bor hi awan chak tak em ti theya tlem si ale a thei pato pana in an mel rum ve ngar maya chil cha khum thot chu a chak kher mai chu khwai liana poina ron hai hau lo ma se atan eng ma hi alem to chuang lave atan ngur te chu wana ra ang chau ani tho to a ani na taka chuan khwai liana ban pha kinala ngai lo shim ani zo mang thanga chuan khwai an be se phak lo na tele ama atong chan na thon to zo zai te an ngai to chuan alung chu adam thei me lova ma se tu na asoi be se na chete chungai to in hei hi atop na ani to ang ka be se na angani lo chuan ilu ka tan to nge yang ti le kal an rual chuan khwai liana chu a thohwai mai aril ruwa tilang ngam lo mai po a mang thanga ahwal zia chu na sa takania anung chunga avunli sak chu achak berani pasal tha dore ma chuan chep luite kaya chuan kan hlat vak po in karing love lalfanwa him ti kan chian phot lo chuan thal tha lo ni se nu kan bo lo nan pasal tha wunga hovin mi tlem devin an hnuwa hian ron chui ula keinin ramri luya lo tlak khal kan tumanga kan tlak khal man hlau takin atam zok chu kalni se kan tlak khal man talawani po in ramri luya kan lo ngak don che unia khothim ma akan hwal be thei hlau chuana tha ang an ti a rore la hun khoral na chi ni mol heklo le mit meya in ron ralin ma ni on lama chuan an kheta farmaya pasal chawunga chuan tlangwal pathuma shruaya ngurte te hnuwa chuan an inchir liam zui le ta pasal cha dore ma ho te po mual ni vel an liam man ti a chuan ding meu hian anaw te ho chu amel chi kher mai le ralrama hun tam tak kalo mang to a hlauna le zamna hi kan mel ma hnai berani a in thinlunga lalut hlek su ang che uti in shwai tu ni po atlin viau mai aril rukap tu pakhat pasal chawunga chongche dan le hoi herte chu film khurnan an soilang zau boka man mo a liam zungin zanria chum hun vela chuan ramri lui chu an po ta hlola an ron kalna turlam ni oma an ngai lama chuan nu an han bi thuaka nakin te wa chuan tharlam takaram rilui an kan na nu chu an mule tatlat maya asal tha dore ma chuan ngurte chu angai to awang fang mai le
ani nula a po lal fanu le ngal hetianga chaka kalpui tur chuan an vatur ri thei don em ve o ti angai to in aron rum chuak hak maya engemaw chen an thut thlan dai hnuwa po pasal tha vunga te an lo lan mai lo ta ka chuan wal upa ma enga le tlangwal pahnih chu helaya hian lo nga ka zanria tur te po lo buat sai turin an ti a nu kan lo thau zelanga kan don ti zong an ring sa vek dona me eng le thom fim khur a chulna a omlove an ti mia mai boka midang zong chu man mo takin an liam zui le ta a pasal tha vunga te liam ta po khan an hnu atangin an hlat hau lawang ti ringin man mo takin ngur te te hnuwa chuan an liam dor dora an nila hnu thup tum bik heklo mi som chuang lai an ni bok nen an hnu chui a har lo kher mai ka chet ngak ula film khur takin rem chang kan zongang in chong kam le mit me thlengin in thla da lai nei hau su ang che utia anaw te chu fuin an mi mek te la ka hlo thlin na lam a in ama hlia khu tlat tu pasal tha ani anga thilro pui tak tak ati ve chuma po achunga chuang tlat chin pasal tha dore manwai bawa du na lam asoi ve tatlat mai le tuna an boruwa ka hian khwai lia na lama tang ani te chiam chuang lo na in atuk thei lo le a ming that na tur zong zong hlia khu tu ni a hriat da that na rem chang ni a zon jok ni an ni chak vak hlang le ram chin hria an ni boka chak taka duk puat puatin reilo te a an mi te thom pu an she thei ta mai renga an han hnai le deuh chuan pasal tha vunga chu an kuk ra ya mang thanga le a ho te po chuan an lo she rang kher mai phok taka an hoi tun tham lai chuan khwai liana be se na mak tak chuan an chhon ve ra ya tu po ni se thom ron nei ma sa chuan ron be an tum lawang ti chu an rin dan vek ani boka an lo ngak ta a pasal tha vunga te po chu an lo lang zui ngal tham thama khwai liana chuan ki vun chung hian kapute le ka chian te chu an ni e ti in an lai fa pa chu an shil thwa ya an chan chin te an han soi thuak nu chuan mang thanga ril ru chuan ma ni khwa te phat san du tu hi tu tan ma varin tlak nek su che u ti in anui so zok hle a ma se tu na an ta na thatur zonga ma an lak ve miawa wang chuan tongkam thatakin ador ve mai boka ngur te chu a pasal tha te in puak chok tirin arang thei ang bera ram ri lui kan tumin an tlan liam ta dor tora an van ne siamin pasal tha dore mate ma loka chuan an thleng man ta hlavani pasal tha vunga te chuan hun tam jok kho ral tumin muang changin an ron zui ve thunga anaw te bula chuan kan khomi te laka chuan kut kan tholo afin thlak jok ri awangin hun tha kan nga sham sha manga yang ti in angam lo wal a em awanga kut thlak achak boxi chu zuam lo tak chungin an phiar ru ve tak chu ania em tak angang mole ni tlak don swara chuan lal swaka in chunga walu pa tlang chhuaka chuan kan tlangwal te hoi her le chet phunga hian handu khop lo lai reng mu tur ka nei love lalpa ngai ngam takin lo omro u ti in lal swaka le upa ho thubial lai tho san chung hian an ti a an lalpa bermuang taka omswa renga wang chuan an bo ruak po hi akang viau renga zampui le thani po in chang dang kan mia lovin an tap ve chot boka ngurte ber omlo ma ase engemaw chena a ai po an o zo ve phian renga heti mek lai hian an ni pahnih chulal kom chara chuan an lo phun dun ve sap sapa zampuin sak zak sen deuh tran chunga than thiani hena an tuk in boruak an soi lai chuan awahlim tak em alung oi hlia ti chu than thiani po hian a hai hau lawang le ani renga alung di khan mangai bia thu a hlan kha ani renga thanin engma isoi ve talawa mo an ti chuan teuhnang ti le a thian nu han si hlak chu zampui chuan an ruala tuna pu ala zak thar le theial chuan a hun lai phei chuan eng han soi chi zia zang ani don lo ti chu alang reng mai ngurte chu dam takin an ron hruai holi em manga
tu takin ron hruai haw angmoti in lalpa berin a ron hruai haw thei tu chuan adu phot chuan nupuia a nei theiang ati te chu an soizui mal bala zampui chuan bulan ron hruai haw se ka ti in du thu te an han sam thina lawma ber chuan a ron hruai haw ni chuan thik dawn hle in alo in hrengal ringot mai boka an boruak ton te nuai nen khoshana khiang oi an chak lo ziale ngurte in alo soi thin te kha oman ti puile nu no hle maya an lo hria thiam pui lo zia te an han hria chhuah le meu chuan an in thiam lo kher mai heti lai ve khian an nu chui lai an ram ri rui lampana an nu akwal le tlat chuan pasal tha dore mangai to na ati buai nak mai le mang thanga hian an kho pasal tha le tlangwal rin tlak deuh te aron hruai ani ve renga khwa alo tlaya zanria na tur mela chul an ti khan mun him tha nunglama changa be thei lo na kan zona ngai an ti a khwai nya na chuan ramri lui fin tu korte a son pukhim thatak tur chu a omasin aron ti a chulam pan chuan an in her le ta kha ani a ramri lui fin tu korte lam an nu ina pan ti a sha thei ta ka chuan pu ka khan ria munan siam do na ni nge yang ti chu pasal tha do re marin dan ani aril rup aner sok mai a chan po chuta an ria ka ni chuan chet tho har dan tur chu a mutlang chiang e mani nunglama changa po thei ani don lawa amalama lui kor in hong chu ani deuh mai dona tongpong po mai thei ani don tlat lavani khwai liana telve kherawanga panna chang hria an ni nge pu aringa tin man mo bakle nga tlan ngot ngai twa lawa an malak dan chuan an lal fapa khami huai sen tak zong ani vengat mai ti chu angai dan ani korwama phei chuan ni atlak felma in a thim deuh ruai to a pu be chan chuan an lo in ngat nge ya mei po an lo nun hlua to a korkam mual pong atang chuan pu ka thuk lo wangin ngurte po chu an zuk muteya abula mang thanga chempui hum chungin a thu a mel chiang takin muthei lo ma che a omdana ala himdam ani mele lomate po an thove huai mai mang thanga le a hote hian silai funga ngot an kolve ani a mi pathum chupuk kama chuan in ring taka silai hum chungin an mitan len kwal ruai renga khwai liana chu an me chema chuan a bungbu kut mai boka midang ho chu an lang mai lo loma chuan be sei nei tak hian korte a hian chome zongin an wak te po ani theiang a an ti balbala chumi hnu lok chuan luimong lama tang chuan pahnih ron langin silai keng lo zawk chuan chak ai ni ngei tur hi a ron fun puar ta chia boka chumi ruala lomana pa an me zok chuan alu an lo bu khum chia chu an thian ho chu in zai zirin thom dim takin luinar lama chuan an han chho ta nga la mang thanga te omna atanga langphak lawa korte a chuan an lu thata nga la loman fim khur takin ma ashwaya lutan aron zuya pa hlira le bula chuan an thlang lam uluk taka veng chungin nu an ron dol ve thunga koi ni an liam chia chuan korte lo ngil thui khop maya chulaya an chho zel chuan an in tok loi palang ti loma chuan hlaw dewa asilai da in akol nam an phoya lunglian deuh phen pa in an in siam rem ngal zat mai le lu ta po chuan atal tum chu han mel vungin man chin acha kani an thlang koya chuan in muthei chia in bulate po chuan chan munan kho ve boka tlangpui pasal thawai sen zet mai luaya chu an rin tok ema wangin a che chwal pha ve don ta ani mi param kalin chu me nei lawa chu ei thu wa om su ti in chak ai han khora rot lui kha ani a silai ne na in ring ani ve boka hlau bik hek su le chu wang chuan a thian pa ril runwam to zan lo po khilai koi thleng chia khi ikal le ang ti zelin korte chu an zo chho zel kha ani a chak ai po lo thaviau renga ai kam lian pui an man phung to mai renga a thian pa in chak aya khorlai chuan ngun takina mitalo len reng boka samim puarla khopin an man to a korwama chuan a thim chhol ani to mai bok nen an thian te omna lama
an ron det thave le ta loya chuan ma hruain kortengil thui lai chu an ron zo chan ta a thian pa sha tok vel chuan hlo na hi inti boy tir tur ani ngai lovania khwanu rem ruat kan ti danglam thei tak tak chuang lo ti in tuite chu an ron dai ri thasat sat maya thina kutvot chuan lo muak reng ti she hek lo le lau taka thi ai chuan hwai sen taka thi po chu a thlan omjok tho famyang loma chuan luta chu a cherang tok lo palang ti chu a hlau thong tak zeta ama hi lian si a muang deuh rui hian alang thin bok nen tun ang din hmuna chuan a thiam om ve tho mai in ring pana pen thom ron hnai zel chik taka alo chhiar ngau ngau lai chuan asir maya silai dor ron lang chia chu man chot le pen chhuah pok pa in a kol nam vai phet zok chu an ruala tlangpui pasal tha luaya lu chu a per ngal nol mai a chem vai in siam rem le a lu ta veng thong deuh ril ru chunga mel ma pa zuan tura in siam rem don lai chuan thil rino chok chu a hria a ama po chu thilum deuh hian a ron phu thot mai boka lu ta chu engtin nge chu tiang taka a chir ran thei ti po a shelo a rishiat khalu ta tal tumin tlangpui tlangwal lu a fu ri lo ni a thluak le thi sen per chuai chuan ama po aron per lo ni lu ta ron hoi chuak mela lung oina chuan loma po atik hi suk mai lu ta tal tum nu ma chu na takani mu po nuam lo takani hial mai an mi tha te ruang chu tuya in chia lo turin an han seng hoi dewa silai le an samim chula in an let thave le ta khothim rual chuan wal upama engale pasal tha wunga te pon an ron zum ve le ta boka anauten chu an chum min nu khwa athim fel viau nuwa po pasal tha luai te ron let thei ta lo chu mang thanga ngai renga tha thei to lo angak re tol tola athin rima al sang tol tol boka nakin dewa chuan do the na ina tlin ta lo mei pui chu an chom that tira puk twal mei en chiang lai taka chuan ngur te chu aron kek chuak ta nok mai le ading lamin silaya hum boka arol po sho thatak mai chuan chulai korte khok rum rum chuan ron au tamaya min ron chuan in lal fanu hi alu katanang katini lom ni ti le ngur te nem thut nok chu an ruala asilai chuan an tin chil ngal boka ama othang khok mai lo chu thom dang sha tura om lo mei en chin azaw lo nen mang thanga khop mu chu azim khel maya pasal tha dore mate ero chuan chiang takin anzuk muvek thei thunga ngurte mang ang in hup chok choka chap khur zoi zoi chu farpui wal rual te chuan mu she om an vati kher em tuna mi te ngat phei hi chu an saka lu lo mangur te in atlo chwa to te ani de vek bok nen atan an in pek na hi athu khlom ngiang rengani kami te pakhat te po in khoile ani chuan in lal fanu hi chu thisa ani mai thate te aka soila hian min kir san ro mu ani hi chu tlang puilal nu lani tura ka hruai ani hi anuna lo chan ta ani chuan nangni hian amo in phurang anti zom le dum dum maya pasal tha dore ma chuan thate te in lal fanu kharon chhuala kanunang che anzuk ti ve ta mang thanga chu ron hoi chuak sha in olo chhuana lama chuan asilai chu an met puak ngal thruai maya fim khur taka bok phek an ni boka poi phei zong a khoi leilawa chuta keitlang puilal fapa mang thanga hian tu thu soima kangai thlangai lave ti le ngurte phi tho dor chu rualin puk bang ngeng chuan anwa thut tir le anaute pani chungurte silaya tin ko reng tur chuan anti zui zat boka lal fanu chia hi an himna ani ti a hai bik mol lo lal fanu laka khan ikutilek le ani chuan ithi nga lang ti pasal tha in aron aw khok rum rum po chu a shelovem ni ti mai tur hian chu e siam tira zanria chu an bar ngal tamol mola pasal tha dore ma meu pona ngai na a shemai bik to lo mang thanga chu eng ang mishing nge ani po a she thiam thei heklo lal fanu chu zuk tong thamanin hlaw hau lo turin an zuk fuya chu bak ma han lak zui dan tora shebik ri ngang si lo han kap don se tu na chuan ngurtei omna ina zir si lawa
thal han thla ngamna chi rual ani lova enge mo hlek chu thleng se chuan lal fanua chuan an tuan ngeiin a ring bok si amang an thla kani mang thanga cho ei an thlir thap lai chuan an ril tam ve to zia po an sherau rau hlom bung som pakhat na atop ta e